Lal Isuan Nikodema hnenah i piang thar tur a ni, a ti a. Tunge Nikodema hi? Pian thar hi enge awmzia tih tawi tawi kan en dawn a ni. Kan Bible chuan Johana bung thumah khan Nikodema chu Juda te hotu, Farisai mi a nih thu kan hmu a. Chuti nih chuan Juda te hotu nih chuanin mi ropui tak, thil ti thei tak, lehkha thiam tak leh hausa tak a ni ang tih kha a rin thei a ni. Amar chu Lal Isua hnenah a lo kal tlat mai a ni. Engatinge Lal Isua hnenah a lo kal? Engatinge zanah a lo kal? tih kha zawhna lian tak a awm thei a, kan Bible in chiang takin min hrilh lo mahsela Lal Isua a fala kawm a duh a ni thei a. Mahse a beisei loh tak Lal Isuan lo sawi daih mai a, Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an lut lo vang a ti daih mai a ni. Juda ho rin danah chuan Israel ho kha Pathian hnam thlan an ni a, vanram kal tura inngaihna, himsa inngaihna kha an nei lian ve hle a ni. Amar chu Lal Isua chuan mi tu pawh a tih khan Juda mi, Israel mi a ni emaw, Jentail mi a ni emaw, Mi zawng zawng kha an pian thar loh chuan Israel mi nihna khan awmzia nei lo. Pathian ram an lut lovang, a ti a ni. Lehkha kan thiam emaw thiam lo emaw, kan hausa emaw hausa lo emaw, eng pawh ni sela, kan pian thar loh chuan vanram kan lut dawn lo a ni tih Lal Isua'n chiang takin min hrilh a ni. Chumi ni vang chuan Lal Isua hianin tu pawh tu pawh tih hi uar hle a. Mi, mihring zawng zawng a thil siam te leh mihring zawng zawng hi vanram kal tur chuanin Lal Isua kal tlangin kan luh ngai a ni. Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni tiin Lal Isua'n a sawi a ni. A ni leh pianthar chu eng nge awmzia? Pianthar awmzia hi hrechiang tur chuan a background, Bible a inziah dan te leh Bible background kan en ang a. An hun lai khanin Juda ho chuanin hnam dang ho kha Juda mi an inleh dawn chuanin nausen pianghlim angin an lo ngai thin a, piang leh angin an sawi fo thin a ni. Nosen piang thar ang deuhin an nihna zawng zawng hlipin Juda mi an rawn ni ta, Nosen angin an sawi fo thin a. Rom sorkar pawh khanin a hun lai khanin Rom mi nihna Rom ni loin an rawn nei dawn a nih chuan khatiang deuh bawk khan kalpui dan an nei a. Tin, Rom ho intih dan danglam deuh an neih pakhat chu fa an lak dawnin mi fa an e dawp dawn hianin an nu leh pa te emaw midang hnenah a petute hnenah khanin thil an sawi thin leh an intiam thin pakhat a awm a. An fa khan a nihna zawng zawng thil hlui a chanvo neih a status a thil hlui zawng zawng a nihna leh a engkim mai kha a paih thlak a ngai a. Mi thar angin a adopt tute a enkawl tute in tharah khan a lut tur a ni. Mi thar a ni tawh. Thil hlui zawng zawng kha a rawn kalsan a ni. Chuan an adopt thin a ni. Rome culture a ni a, Juda ho culture ah pawh nausen pianghlim angin Juda ah an rawn inleh chuan khatiang khan an ngai thin a ni. Chuvang chuanin hetlaiah hianin piangthar a tihah pawh hian Lal Isua'n he tawngkam a hmannaah hian thil hlui, a nun hlui zawng zawng kalsanin mi thar a rawn ni a ni ta a ni. Nikodema khan a hrethiam lo, mi engtin nge nu pum chhungah a luh leh ang, engtin nge pian nawn leh thei ang tiin mak ti takin Lal Isua a zawt a, Lal Isua erawh chuanin thlarau thil a sawi a ni. Kan rilru kan ngaihtuahna leh kan thil tih tha lo leh Lal Isua duh lo ang chi te kha kan kalsan ngam a ngai tawh a, kan kalsan vek a Lal Isua mi thar kan va nih khan chu chu Lal Isua'n piang thar a sawi chu a ni ta a ni. Nu pum chhunga luh leh lam a ni lo. Thil hlui zawng zawng nena inzawmna chat tiin a sawi thei bawk ang. Thil hlui zawng zawng nena kan nihna hlui zawng zawng kha kan ti chat anga nun thar kan nei dawn a ni. Davida pawhin ka nunna mi siam that thin a tih, nunna siam that tih pawh kha Hebrai tawngah chuanin nausen thianghlimna ang neih let tir leh tihna ang deuh a ni a, awmzia takah chuan siam that tih kha. Chumi ni chuanin kan piang thar a nih chuan thianghlimna thar kan nei leh a ni Lal Isua chuan. Thil kan inzawh fo thin chu Lal Isua'n engtin nge tih ang tih hi a ni. Chakpaleniak ve thung chuan Lal Isua'n enge a tih lovang tiin a zawt ve thung a ni. Helai office ah ka thu a, motor ah ka chuang a, mi bulah ka awm a, chulai chuan kan hriat reng tur chu Isua ni se enge a tih lovang tih hi a ni. Kan insumna tur te, kan kalsan tur hi kan hriat chian a pawimawh hle a ni. Holman Hunt chuanin Lal Isua lem a ziak a. Lal Isua'n zanah kawngkhar a kik lai hi a ni a. A kut lehlamin khawn var a khai a ni. A thil ziah chu midang an hmuh a, a thiante leh midang mawi an ti em em mai a. Amaherawhchu mi pakhat hian a rawn sawisel tlat mai a. Holman Hunt-a hnenah lo kal a, Holman ti thil ziah hi a dik lo, a ti a. Lal Isua hianin zanah kawngka a kik a. A ang khawp mai. Amaherawh chu kawngka pawh hawnna tur hi i ziak tel hlei nem. Engtinge Lal Isua a luh thei ang? a ti a ni. Chutah chuanin Holman te chuan, E he thil hi thlarau lam thil entirna a nih hi, piantharna entirna a nih hi. Lal Isua hian kan nun, kan thinlung kawngkhar a kik reng a. Amaherawh chu pawn lam atang hian a pawt hawng thei hlein em. Chhung lama kan kalh tlat chuan Lal Isua'n pawn lam atangin a hawng thei lo. Chuvangin chhung lam atangin kan hawn a ngai a ni. Hei hian kan thinlung kawngkhar a entir a ti a ni. Lal Isua hian kan thinlung kawngkhar hi engtik lai pawhin zanah pawh a kik reng a ni. Amaherawh chu Lal Isua hian pawn lam atangin a hawng thei ngawt lo. A thlarau thianghlimin a hawng thei ngawt lo. Chhung lama kan hawn a ngai tlat mai a ni. Chuvang chuan chhung lam atanga kan hawn erawh chuan Lal Isua a lo lut thei nghal a ni. Lo lut duh reng a ni. Thil har a ni lo tiraw. Tin, kan hriat reng tur chu thil hlui, thil tha lo kan chin thin leh ngaihtuahna tha lo kan neih te kan kalsan a ngai a. Danny Gokey, American Idol finalist hianin kan inkawm tumah min hrilh ka hriat reng chu. Ka nupui hi concert na leh thil dangah ka chhuah chuanin mipui hma ka din te leh tour a kan kal a, hmun hrang hrang kan kal te hian hruai ka tum hram hram thin a ti a. A concert na backstage ah kan inkawm a vawikhat chu. What's your take on that? What's my take? Well, since on my record I do have some songs that I had written for my wife and I sing them. Um, God created love and God created marriage. What's the name of the song? The song is called Better Than Gold. Actually, there's a couple. Better Than Gold, Symptoms, and another song called You Make Pretty Beautiful. I just think that we ought to celebrate because since we have the treasure of how God created and intended marriage and intended relationships to be, that we should celebrate it. And because when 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 love is correctly played out, it's very satisfying and it's very encouraging to other people who want to find that love. So I, I'm of the if God created it, I think we should celebrate it. And that's how I, for me as a musician, that's how I celebrate. And I strive. Why do I talk about marriage? Because some people, and I, I don't even talk about marriage, I talk about love. Going back to the love song thing. Some people aren't going to relate with the songs that are overtly spiritual. So maybe the love song will be the thing that brings them in to know, well, who is this artist and how, and then maybe God opens their eyes through the spiritual songs and it connects them to Him. I just think music has this ability to break down the walls, pierce, go through the mind and get to the heart and touch the soul of a person. Unlike many artists that I've seen, their concert, I saw your family members with your kids yeah. coming here. That's very surprising. So how important is your family to your ministry? Very important. God has called me to family and He's called me to this ministry. And I believe that. And I, I from the beginning, I just believed God that I didn't have to choose. Now, there were choices that had to be made, but I make choices with my family in mind, and I make choices for my ministry, you know, as well. And so, you know, for me, getting the bus was a big deal. I have, I've had the bus for a year and a half now, and it's made all the difference because I used to not have a bus, and, and I used to have to travel in a smaller vehicle that I couldn't bring my family with. But now we're at the point where we're bringing, I love having my kids. I never want to miss out on their life, you know? And so um, I just believe, the Bible says all things are possible to those who believe. I just believe that I can do ministry and family at the same time and career and not have to try to move this and shift that. And so, yeah. A concert na te pawh khan love song a sa a nupui tana a phuah te, a nupui hruai a chhungkua hlim tak nih kha a duh a ni. Christian artist a nia entawn tlak khawp mai. Lal Isuan enge tih lovang tih hi chhut thin ila. Lal Isuan a tih duh loh tur ang chi chu kalsan i tum hram hram ang u. Kan kalsan ngam a, kan thinlung Lal Isua tana za a za kan hawn phal chuan Lal Isua hian min pui a duh reng a, kan thinlung a luh hi a chak em em a ni. Chutia kan hawn phal phawt chuan Lal Isua hi a takin kan chhar ang a, a malsawmna chenin kan awm dawn a ni. Francis Chan, mi ropui deuh mai a ni a, ni hi Kohhran lian deuh dintu member tam tak US ah pawh mega church an tih ang chi nei a ni a. Amah chu an Kohhran, ama din lian tak mai kha a chhuahsan tawp mai a ni. Engatinge i chhuahsan a, rawngbawlna ropui tak i nei a? tiin an sawi fo thin a. Mahse Francis Chan-a chuanin, Francis Chan, Francis Chan tiin ka chanchin an sawi thin a. Thlarau Thianghlim leh Lal Isua aiin Francis Chan tih kha ri zing zawk a, chuvangin ka duh tawh lo va ni, tiin a sawi a Kohhran kha chhuahsan a rawngbawlna ropui tak a nei chhunzawm zel a ni. Mi tam takin lar kan chak a, thusawi thiam nih te, ropui nih te kan chak a, hei hi leader nih te kan chak a. Kan buaina a ni fo mai Kristian te hruaitu nih chakna, ropui nih chakna. Amaherawhchu chu Lal Isua chuan hmasa ber nih duh chu hnuhnung berah a awm tur a ni tiin a sawi a. Tin, kan hriat tur atana pawimawh tak mai chu hruaitute ruala kal thiam aiin a nunung ber leh chak lo ber ruala kal thiam rawngbawltu nih hi kan zir a pawimawh khawp mai. Hruaitu mi ropui deuh leh thil ti thei deuh tlawn ang zia zanga an bula tal tam a, an bula awm tam te, an bula hlim te, a hetiang thil chi hrang hrang hi a awm thei a ni. Amaherawhchu a chak ber ruala kal aiin a chak lo ber ruala kal ve hi ringtuten kan thiam a pawimawh hle a ni. Lal Isua pawh khanin a chak ber ber te bulah kal loin Jerusalem a piang lovin Bethlehem khaw te reuh te ah a piang a. Nazareth tlangval tih a ni a, Nazareth phei chu thuthlung hlui hunah hian Nazareth khua hi Bible ah a lang pha lo hrim hrim a ni. Chutianga khaw lar lo a ni a, Lal Isua khan khang kha a rawn thlang chat chat mai a ni. Keini chuan a lar ropui, khaw ropui deuh awm te kan chak fo thin a ni. Francis Chan-a chuan, Pathianin mihringte mamawhna a nei miah lo a mahse min duh em em a. Mihringte erawh chuan Pathian hi kan mamawh em em a mahse kan duh thin si lo niin a sawi a ni. Ngaihtuah chiang ang u. Pathian tana inpe turin thinlung siam ila, Lal Isua kan mamawh zia leh Lal Isuan kan mamawhna a hriat avanga a rawn inpekna hlut zia hi i chhut thar leh ang u. Rawngbawlna leh Lal Isua zuina chu a tirah a kha a, mahse tawpah a thlum thin a ni. A tawpah a thlum mai ni lo chatuanin a thlum dawn. Setana hnung zuina erawh chu a tirah a thlum a, chatuanin a kha dawn a ni. Chumi ni vang chuan reilo te a thil thlum leh reilo te nuam thil hi kan thlang fo thin a, a tawpah chuan chatuan atan a kha dawn a ni. Amaherawh chu a tira kha kalsan ngai, tawrh ngai pawh ni se Lal Isua hi zui la, a tawpah a thlum dawn a ni. Chuvangin Lal Isua'n, Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an lut lovang a ti a. Vawiinah hian Lal Isua tan kan nun i hlan thar leh ang u. Be sure to listen to everything this man says.